tục tuy lúc tục cái này lắm cái chân này là cái lỗ lồm lệ phết chiêu à tuần chủ mà cho nên New Zealand tuy ta cái xiêm đàn cần ăn hậu lệ đó nè New Zealand xiêm đàn hi chỉ sang ở mà cái bọn akan đàn té chuan pe kula xiêm đàn té po kha video cái run đã to à chuanin tuần chủ mà chuanin cái tiếng lâu đều khanin cái ball về thung đó na chumi chu ka ron da le do na ni chuan kan siam chan ma in ka channel min hu saka min subscribe sak tu te le ke video min en sak chin tu te zong zong chunga ka lo me ma thin lung takin lom thu ka soi le mon mola min la subscribe ve lo te pon khongai takin min lo subscribe ve turin kan so min kan ngen le ngal bok che uni e kan siam chan nga lang New Zealand hi hei ka chia atuya i tui vota ka chia tui vota lo poi tui vota chia hi chuanin chia rei ve deuh hlek kha nga ya tui vota lo po khan tui sa khan kan chia chuan rei lo te a khan ti khan ama hi a min nga la chuan a chhum po khan a chhum thei bawk ani ti hian hei tui vota ka chia hi kan sol fuang kan tui vota ka chia hi ka siam na bel tura khanin i ka sol fuanga ka da chwa ka nga chuan ka chan do na ni tang kan da phu ti hianin a tui kha pu thei ang be kan so ranga he a fu thei ang bering ka sor to a hei New Zealand kha chuanin hemi ka sor hi bak che hian ti oi samzo ko wang khan tian kan jai kan kat phel hok mokang khan tianga saumni na bol hi tui ve ro lu ko New Zealand po he siam har sa lo boka bol hlau kha mu har sa tur kha am lawa e ching al le mo soda mo khat kan nei zok kha kan mang theya saum nen kha na ni me ya chuan mar chapui kan ru anga kan tel don po ka ne kan chan phel hok mo ka nga alian deuh hlek kha chu hun thuma te kan chan zau check to hai ngoi na han ka put tin hi anem to ka abu ranga kaning lu to ka ne police ka lo na ve a amoi lo lu to em na chu no ti hian hei kan chan zau ta New Zealand chu chuan kan da sianga ta hian mar chapui kan tel do na ni thak ve deuh hlekin ka ti do na chuan anun kan thiana nga mar chapui hi kan then sa ka ti hian bola kan da lu zenang ke hi ka chuan hi arang vak lawa chet ran zung an chi kha ka thiam vak lawa che muang ve deuh hlek an chi kha kanya mar chapui po hun kan thian zo ta hei hi fai takin kan sil liang New Zealand kha ka man tam lam chu gram za ve la ni ka New Zealand man za kha chuan mar chapui hi chu kan du thak da ni chu thang kan tel tian min kan tel tam thaya ke ma ni du dan dan kan ni ro se ke sa han man sa kan ro na
tia rồi lâu qua ha nó cần vội thế à rồi ha chỉ rim tôi đủ biết cái tia mấy rim tia lâu nằm về ha là tôi đủ cái tia chen chú tóc đó bên đó cho cái mà chen hi là tóc sẽ nó mới ha bên đó rồi rim nữa tóc sẽ là đang cái này rồi nấu trong khó bánh rồi để ăn xin mấy mẹ cần cần tới hiện tại rồi màจะปุยป้อให้กันรอสองตาจวนกันรอส้มหมูกันเฮร์ส้มเทียให้จบปลาแค่นี้ก็เฮร์ส้มโดนนั่นเนี่ยเอาซ้ำไม่ก็ได้อะโกลโปก็เขเลี้ยงจงหรือว่าเขง่ายจงหรือว่าโกลโปค่ะวิเคราะห์เฮร์ส้มให้แม่ Cần hair xong dầu ta xuống Nutella kan Nutella cần tha kan John hemi bol na tur hian tui tlem kan chuang sa dawn nia tui tam po ngai lo tlem tui tlem hi gas a kan chuang sa tahan mang mẹ mò bồn lâu chọc bồn soda le sa chọc bồn tur ka hemi kan Nutella bol tur atam dana zirkhanin soda le sa po ka kan mang hemin kan mang tlem do na soda kan telanga hemi ka fian te man hi ate a teaspoon fian te khatli a chan ve ang ve la nyang soda hi mang chinila chuan bol lo khana hne lo chuanin kan ti bel le don nya ka về nghe nha sa hi na kina sa tui de dan po kan nat ti do nya chen kha chang kan dik thai lo china sa po hi hemi thir fian te mo hemi thir fian te ni hi kan hum china nge soda ka tlem dung soda ka fian te khat kan tel bel yang fian te thum soda fian te thum le sa fian te hi走回了，关算了，给你关算呢。
tùy hi là sâu giang làm cái con hoặc sâu còn ô bắt sâu về sao tụ hay mình thấy ta hết kan lei lu tang sa le soda kan chopola khan hei tuisa kan lei lu khan rom phul bo mai ni ti hian kan chokanga chuan Nutella le mar chapui kan da na bela khan kan chung lu tang hei a phuan swa ti hian ngun dewin kan chopolang chi kan la allawa chia al tur to kan al leang ngun dewin kan chopol leang rual taka al theinan a bol hlo hianin ti hian ala hne alo deuh kan ti chuanin sa le soda kha kan chopol leanga kan lei lut le mai don ani chi kha ala allo dewa wangin chi tlem kan albel leang chuan bol hlo po khan ka du angin na hne tok lova bol hlo po kan tel bel leang soda fian te chan ve ang vel kan telanga chuan sa po fian te khatling lo shet kan telang hei kan chopol le anga na china kan ti ang thau khanin ti hian kan chopol hnuah hianin tuisa kha kan lei lut leang kan choka hei alo phuan le ta swa khami kha Nutella khanin kan lei lut leang ngun dewin kan chopalang chuanin me han tlem kan telanga me han hi chu adu lo tan kha chuanin tel lo mai tur ani ngun dewin kan chopol leang đây để chi nó tôi liên tục ăn thịt dậy tổng này và hành tôi tắc em hay tôi tới hiệp phúc hát mẹ nè ole hei Nutella chu kan lo bol zo le ta siam kha har salwa kan huang khanin bol lo hau tak le khu han har sa turang chi kha kan hang lem lova chuan he tianga Nutella bol hi atui me ma in lo siam ve le cheu do nya thai chuanin chang thai along bộ hang cái chỗ thầy hang cả ring mày nè ole tun chuma video karon siam thei chu heti zong hini le phosela video le peka kan zawa in ei tur tui tak tak tenin kanin hule cheu don nya chumi ma zong chu in zawa in bye bye le ve kule